Awle, thian duhawm leh fel tak tak te, mittui luangin kir an rel lo. Pasal tha ro thuama leh keimi ngaihthlak a lo hun leh ta a, ngaihnawm ti tak leh tui taka in lo ngaihthlak theih nan ka duhsakna kan hlan hmasa leh che u ni e. Mittui luangin kir an rel lo. Pasal tha ro thuama leh keimi bung 28 na. Rothuama chuan Rami tap chu a thlir reng a, a van zia lo ve aw. Mahse, lungngai suh an ni pawh chu tiang reng an ni bik lo vang chu, an ti a. Mahse, Rami chuan, Ni lo, ka nu ka ngai, kan khua ka ngai a ni, khawngaih takin kan khuaah min hruai hawng leh rawh, tiin a ngen a. Rothuama chuan, I nu a awm tawh bawk si loh chuan engtin nge i awm chuan ang? a han ti a. Engtin pawn ka awm mai ang. Hetah chuan ka awm thei tawh lo. Heta awm reng ai chuan thih daih ka duh zawk. Khawngaih takin min hruai kir leh hram rawh, a ti ngawih ngawih a. Rothuama rilru pawh a buai nak mai. Hruai kir leh ngawt pawh ni se, engtin mah amah mai chuan a awm theih a ring hauh lo va. Mahse, tuna a sawi anga a awmna te an sual nih si chuan a intihhlum duh tak tak mai te pawh a ringhlel lo. Tun ang zan khawthima hmeichhia tui chawi tura han tirh ngawt mai pawh chu hriatthiam har tak a ni. Chu chuan dawt a sawi lo tih leh a awmna nu mizia leh nihna chu a tilang chiang hle in a hria a. An khuaah na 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 zawng a tua te pawh a nel sa leh a ngamtlak tak tak vek an ni dawn a. Helai hmun ai ngawt zawngin a tan chuan a la nuam tho tho vang. Tin, a nu leh pa te lu nghahna hmun a ni bawk a, engtin nge a khawsak ang tih phei chu a ngaihtuah ngam lo. Mahse, helai hmunah pawh a dinhmun chu a la chhe zawk mah a ni si a. Rothuama chuan thawk a han la hak a, a rilru a buai takzet mai. A nu lah anmahni vang liau liau a thi a ni a, He nula fahrah tak mai leh dinhmun chhe lutuk a ding mek hi eng emaw tak tihsak chu a bain a inhre si. Mahse tih tur pawimawh vawr tawp, tuma dan theih rual loh tih tur a nei bawk si a. Nge he nu hi chu ngaihsak hman lovah a inngai mai zawk dawn? Rothuama chuan eng pawh ni se, kei pawh tih tur pawimawh tak mai ti turin kan khuaah ka kir leh lawk a ngai a. Chumi zawhah ka rawn let leh hun chu min lo nghak la, tichuan i duh ang chuan ka hruai kir ang che. Mahse, tuna i awmna te lakah a mawh ka phur lo vang a, i khawsak zel dan tur pawh ngaihtuahpui ngaihna che ka hre bik hauh lo va nia, a han ti ta a. Rami chuan ni lo, khawngaih takin i hawn hmain min hruai kir hmasa hram rawh a ti ta tlat mai. Dik tak chuan Rothuama an khua a hawn chuan a rawn let leh mai a ring tawh lo va ni. Tin rawn let leh pawh ni se a lo tlai lutuk hman tawh mai thei a, chin hriat a ni si lo. Ngen tak tein Rothuama chu a ngen ngawih ngawih mai a. Ka tih tur hi a pawimawh lutuk a, tih khawtlai chi a ni lo a ni. Rei a ni dawn lo va, ka rawn kir leh nge ngei ang tih ka tiam a che. Rothuaman an tih ngial pawh chuan Rami chuan, Aih ni lo, ni khat lek pawh hi ka tan chuan a rei lutuk a ni. Khawngaih takin aw, a ti mawlh mawlh a. Rothuama chuan, A rei a ni lovang, chumi chhungte chauh chu lo tuar leh hram rawh, a han ti thin a. Rami chuan, I rualin inkhuaah chuan min hruai ve mai rawh. Inkhua atangin i remchan hun hunah kan khuaah chuan min dah leh mai dawn nia. Zan khat pawh ka awm thei tawh lo a ni. I nu leh i farnu pawh ka hmuh leh theihna remchang a ni dawn asin, a ti leh ta zel a. Mahse, Rothuama chuan, Ni lo ve, ka hruai thei lo che. A rem rih lo a ni kan khuaah chuan a ti tlat thung a. Tirawh kan rei lutuk chuan a lo thinrim leh palh ang e, tiin Rothuama chuan a tui um chu chawi a han tum a. Mahse Rami chuan, Aih ka haw duh tawh lo, kha inchhungah khan ka lut duh tawh lo, a ti ta tlat mai. Rothuama chuan puitling taka awm tum hram teh. Khawiah ngei awm chuan anga a tih chuan Rami chuan tap par chung hian i awmna ah chu chu a theih loh chuan min ngaihtuah suh. Ka awm dan tur chu ka inngaihtuah mai ang a ti ta a. Rothuama chu buai tak zet mai. Chutiang ngawt zawng a ni thei nang a han ti leh a. A tawng zawm leh hma chuan Rami chu lo inrawlh in min ngaihtuah suh. Min tanpui thei loh chuan min run tu ral in ni a. Ka nu pawh nangmahni thah ngei a ni. Kei pawh hi min that ve nghal law law mai rawh tunah hian a ti ta mai. Rothuama rilru hah chu a lo thaw hawk mai a. Kha ina luh leh ai kha chuan thih ka duh zawk. Ka tan chuan nawm pawh a nuam zawk daih ang, min hawnsan mai rawh, tap chungin a han ti leh a. Rothuama chuan a pu a han ngaihtuah chhuak thut a, an intih dan a hre tak ang. A nih leh chuti tih tlat chuan ka pu te inah ka hruai hawng phawt mai ang che. An ina rel dan danin rel tawh mai teh se a ti ta nge nge a. Tichuan tui pawh chawi ta chuang lo chuan a inzui hawng leh ta hnak hnak a. In an thlen chuan a pu te chhungkua chuan mak ti tak mai hian an lo en hau mai a. Rothuama chuan thil awmzia a tir te tang chuan a han sawi zung zung a. Chutia thil awmzia an han hriat chuan mak pawh an ti a, Rami chu an lainat kher mai. Rothuama chuan thil awmzia chu a tir te atang chuan a han sawi zung zung a. Chutia thil awmzia an han hriat chuan mak pawh an ti a, Rami chu an lainat kher mai. Rothuama chuan, Chutiang teh nuaih chu a nih avangin tih ngaihna ka hre lo va, a ni a haw duh tawh bawk si lo. I rel dan dan a i rel turin ka rawn hruai lut tawp mai a ni, a han ti a. A pu chuan aw a han thian kharh kharh a. Chutiang ang mihring chu maw a lo nih hrep tak a? Lungngai hauh suh. I duh loh nakah chuan i awm tawp tawh lo vang. Keimah ngei hi va kalin ka va ha vang e. Zak thei lo mai mai chuan i thawmhnaw pawh ka rawn la vek ang a ti ta then mai a. Rami lawm lutuk chu lungchhe takin a insut hliam hliam a. Rothuama pi chuan a em em thin bawk a che. Chutia mi chhungkaw kara pachang meuh inrawlh tur pawh a ni lo. Keimah ka va kal zawk ang e. Kan hrilh hma loh phei chuan an ngaihte pawh tha nang. Keimah ka va kal ang e, a lo ti vat a. Tichuan a chhuak zui ta nghal a. Rothuama pu chuan Rami chu an en thin a. Tichuan, Mami, chhungte i nei tawh miah lo tihna maw? a han ti tha leh a. Rami chuan a lu a lo bu nghauh va. Rothuama chu melhin ani lah chuan silai a lo hruksan daih tawh mai a. Rothuama pu chuan, Chutianga i chhungte tumah an awm tawh bawk si loh chuan inkhaw lamah pawh haw la, i tan nun a harsa hle dawn tih a hriat sa reng mai a. Chuvangin kan inah te hian i awm duh a nih phawt chuan inthlahrung hauh suh ang che a han ti leh a, Rami chuan a chhang lem lo. Rothuama chuan an thusawi chu ngaithla awm pawhin a lang lo va, ama buai buai chuan a buai mawp mawp mai a ni. Lianmawi chuan kan inah hian lo awm ve daih rawh. I awmna nu saw chu khaw khat sawi tling ve hat a nia. An pa zawk chu ania ka ngei ni. Chutiang rilru tenawm a lo pu chu ka rin phak bak a ni a lo ti ve a. Chutih lai chuan Rothuama pi pawh a lo lut ve leh chiah a. Rami thawmhnaw a rawn pawm lut am bawk a. Rothuama pu chuan engtin nge an lo tih? Buaina tei va tawk hlawm em lo maw? a lo ti vat a. Rothuama pi chuan tawk hran lo ve. Mi phei chu a lo an khum nasa mai a. Mahse an zia te chu tlang hriat a ni a, engah ka laksak duh lem lo a nih kha tiin tap chak lam a pan nghal a. Rothuama pu chuan chutia harsatna te siam loh zawngin a that hlauh chu. A mut te pawh mu hmai la tha ang zanin chu tih leh thaw rul nghal a. Lei ka puia a zun rik tur tur lai chuan Rothuama chu a chhuak ve nghal thur a. A pu zung zo rawn let leh tur hnenah chuan, Ka pu, naktuk chu kan dam ang a, kan khua chu ka va tlawh lawk ang e a han ti a. A pu chuan a tha alawm, va fimkhur hle la, i hna erawh i puitling ngei ka beisei a. Tin, a theih chuan va cham rei lo la, hei hna dang i neih hi kan inah te a awm duh a nih chuan thu hran a nia a lo ti leh a. Rothuama chuan ka rei vakin ka ring lo, ka rei ta deuh a nih chuan ka rawn kir tawh dawn lovah in lo ngai dawn nia. Ram hi chu heta awm duh hi ka ring chiah lo va, a duh a nih leh a tha a ni mai a. Midang erawh tumah ka kal tur hi ka hrilh lem dawn lo, a tih chuan a pu chu a lo bu nghauh nghauh va. A tuk khua a lo var chuan hma takah Rothuama chu a tho va, a sahmimah chuan a chem tum leh chawfun lian tha tawk a dah a, a silai puin a chhuak ta vang vang a. Khaw en laia khawluh a rim dawn lo vangin hmanhmawh taka kal ngaiin a hre lo bawk a, tichuan hahdamin a kal ta a. A tirah chuan han kal muang ve deuh mah se a helhawlh deuh nen a hriat loh karin a lo kal chak leh fe tawh thin. A hriat chhuah rualin an pen zawi leh a, chutiang reng reng chuan a kal a, a mitthla ah a nu leh a farnu bawk an rawn lang leh thin a, tin an inte pawh a mitthla a rawn lang zut zut mai. A pute khawram chin a pel dawn hnai tawh a, a nu leh a farnuin tawhsual an tawhna hmun a thlen chuan a diar phelh meuhin a ding a. Rilru nat takin an tawhsual tawhna hmun hma te chu a thlir vawng vawng a. Ama hriat tham lek hian thlamuang takin chawl ang che u. Thla bara siamtu che u pawh a nuam sa rei tawh bik dawn lo ve, a han ti sap mai a. Chulai hmunah chuan rei ngial a ding a, a thinlunga lungchhiatna chu thinurna in a rawn thlak a. Ha chang thial rap rap chung chuan chulai hmun chu a kalsan leh ta a. A mitthla ah an lalpa leh a fanu chhing mami an lo lang nghal a. Lo ngai tak rawh u khai. In pawi kan sawi loh nen min ti thin ur ta si a. A pawi dawn mang tak e a ti vawt raih mai. Tichuan an khawhlui leh a pute khawram inri nasa kei lui a thleng a, chutah chuan muang changin a chawfun te chu a ei ta a. Reimawi tawk a chawlh vang vang hnu chuan a kal leh ta. An khawhlui ram chin a nih tawh avangin fimkhur pawh a ngai ta hle mai. A chhan chu tumahin amah chu hmu lo se a duh vang a ni. Thawm nei lo thei ang berin a kal zel a, chutia fimkhur ruh ang reng taka a kal zel lai chuan sakei hnu la thar lam tak mai a hmu ta tlat mai a. Rothuama chuan uluk leh chiang zawk hian a han en chiang a, a la thar hle avangin a fimkhur leh zual a ngai ta. A mitthla ah chhing mami a lo lang nghal a, chu a hniak hmuh chu a ni angem tih pawh hriat a ni lo va. Ni pawh ni se, ni lo pawh ni se, fimkhur elkhena a kal loh chuan a chan a chhe dawn tih a inhre chiang hle. Mahse, vanneihthlak takin eng em a tawk ta lo va. Tlai ni tlak dawn suar suarah an khawhlui kawt chhuah lungdawh chu a thleng ta. Ni tla tur eng mawi tak mai chuan a lung a ti leng ngang mai. Kawtchhuahah chuan englai pawha mi lo kal thut thei an nih avangin a piah deuhah chuan a insawn ta a. Kawngah pawh awm lovin kawng atanga a hla deuh takah nimbuk hnuaiah a tawm ta a. Chu hmunah chuan khua nghak thim anga tichuan zan thimah pawh mi mut reh hnua che turin chulai hmunah chuan a thu ta ngar ngar a. A rilruah ram hi a rawn lut ve leh ta mauh mai. Chumi tum tluka khua thim har a tih chu Rothuaman a hre ngai lo. A zat hian a za cheng mai a, a zat hian a za cheng mai a. Mahse, puitling taka insum hram hram leh dawhtheihna nun neih chu pasal tha zia a nih miau avangin Rothuama chuan helhhawlh tak chung pawhin a dawh hram hram a. Sa leh ral hmaah tun ang reng renga dawhtheih leh insum harsa a tih hi a la hre ngai lo. Hreh hmel tak hian muang changin ni chu kawlah a tla pil ta riai riai a. Ni ber a tlak takah chuan chhura awm ta lo ve tih ni awm fahran hian zan lama chaw zawng chi leh aw chhuah chi ho chuan thawm an rawn nei tan nghal pang a. Kei tak emaw tiin a inthlahrung lo zek leh nghal. Unau hmel hai vel a ni chho tan a. Sava chi hrang hrang zan riak tur ho chuan Riahna bukin chu ni awm takin a inbeng berek nawk nawk a. Chung thil chuan Rothuama rilru erawh a la peng zo lo. Khua tlai telh telh a, thim thil tih theihna chu a chapo ve tulh tulh bawk a. Chung zawng zawng theihnghilh thak chuan engtin chiah nge ka chet ang tih ngaihtuahin Rothuama rilru chu a lo insual buai hle thung mai. Khawthim chuan intithu takin ro a rawn rel tan ta. Mual tin, tlang tin leh ruam tin chu a thim tan ta ruai ruai mai. Lengi run a kai nghak hlel val tam tak tan chuan chu khaw thim chu a va duhawm dawn tehlul em. Mahse, he khawvelah hian tumah kan thuhmun ngai lo vang hian thente tan chuan chu zan rawn thim leh ta pawh chuan ngaihno beina reng a nei lo ta ve ang. Rothuama insum theihna chuan a huang chin a pel ta tlat mai. Amah pawhin mak a inti a, a inhrethiam lo. Chulai hmun reh leh khawhar taka suangtuahna kawm chu a thei tawh lo va. Thisena tui hal, phuba lak duhna thinlung chuan chu a tawmna hmun atang chuan a namin a nam chhuak a ni ta ber mai le. A la hun lo tih chu a hria. Mahse, khung be ang maia tawm ngawt ngawt ringawt zawng a tlin tawh ngang bik lo a ni. A tan a pawi thei a ni tih pawh a hai lo va. Mahse, pui a ti phal tawh ngang lo. Chu a khua, a khua nih ve phal tawh lova um chhuaktu an lal hmachhawn chu he khawvela a thil chak ber a ni tawh tlat. Thih phah dawn mahse, a pawi ti ther te tawh lo. Tichuan thihna kawr ruam nge phuba lakna tlang sang zawk a zawh dawn tih pawh inhrethiam tawh lovin Rothuama chu a tawmna atangin Chengrang nen a rawn pen chhuak ta. A tan thih leh damin kawng ro a su lo va. Phuba lak duhna rilru chauh chuan a bual ât a. Mahse, rilru buai zawng a la ni lo na meuh mai. Chu chu ral khata meichher eng a hmuh avanga a bihruk leh zawkna chuan a ti chiang khat hle. Mahse, hlauhawm a ni lo tih a hriat avangin reilo teah a rawn pen chhuak leh thuai a. Hma lam panin chu thinlung sahal chu a saipui kal ta ngauh ngauh mai le. Mual chuan Lalpa chu thawveng tak mai hian leikapuiah a hawi larh larh a. Roṭuama te ṭhian dun avanga a rilru hahna leh chumi avanga a muthilh theih ngai lohna te chu mangchhia ang maiin an bo zo ta bawk a. Chuvangin enghelh tur leh han vei teh run tur a nei tawh hran lo. Liankima ber lah a thuhnuaiah dahin tunah chuan a makpa a lo ni ta bawk si a. A mualphona chu Liankima mualphona a ni ve vek tawh tih a hei reng reng lo. Reiloteah tu a la nei ngei dawn a. Chutih hunah phei chuan thlamuang takin a lalna khua leh he khawvel pawh hi a chhuahsan ve thei tawh ang chu. Tuman an chhungkaw thuruk chu an rawn hrechhuak ngai dawn lo va, a fanu pawhin lungmuang takin a dam chhung hun a hmang ve thei tawh ang. Mahse, chu a duhthusam leh a suangtuahna te chuan a tak ram an thleng zo dawn em tih erawh chu mihring ve tho a nih vangin a hre bik aw zawng lo. Mahse, lal a nih miau vangin a hriat theih chinah A duh loh dan anga thil a kal a la hriat miau lo vangin a ngaih chu a tha tak zet thung a. Lenglen ar a rawn khuang chiah chiah a, mual chuan khaw tlangval zawng zawng deuh thaw chu Zawlbuk lam panin an kal fai duak tawh. Zawlbukah chuan an duh duh sawiin a then a inbuan fiam a, val upa leh pasal tha ten Sihduam khua an run dan leh an chet dan te sawiin an hmai pawh a uang kher mai. Tin, Rothuama huaisen zia leh chutia chin hriat lova a han thi ringawt mai a nui zia chu hahipin an sawi hlawm a. A chanchin chhuang tak leh ngaihnawm takin an sawi mek a ni tih hre hauh lovin Rothuama chuan khua a rawn dai lut ve tan mek a. Khawlaiah naupang an lo pawn to sap sap avangin a khawhlui chu an ralmuan lai tak a nih a ringhlel lo. Mahse fimkhur thu hla ah khawlaiah chuan a kal duh miah lo va, daipawn deuh hretah zel helin an intlawh hmasak a rilruk a. An inzawn a thlen chuan an in chu a lo la ding awn hliai a, luahlum tu awm lo tih hriat tak hian chu in chu a thim riai mai a. Khawhar taka chawk e hram kar kar tih mai loh chu thawm dang engmah hriat tur a awm lo. A mitthla ah a nu leh a farnu hlim taka a inbe lai te a rawn lang iar iar a. Rothuama chuan rilru na ngawih ngawihin an in atanga chawk e khawhar taka rawn hram kar kar chu a ngaithla ta a. A hriat loh karin a biangah a mittui a rawn luang a, dan han tum teh mah se a bianga mittui luang chuan kir zai reng a rel si lo. Rothuama chuan hlim tak leh thlamuang taka kan lawi ve na thin run chuan luahlumtu a vai zo ta maw? Lung hi a va han awi lo lulai ngai em? a han ti vawng vawng a. An in chu luh chhin a chak ta mauh mai. Meichher chhit ngam a ni dawn lo tih a hria. Mahse vawikhat tal luh leh ngei a duh tlat mai. Tichuan thim thamah chuan an in chu a hnaih hret hret a. Kawmchar lam atang chuan helin tuma hmuh loh chuan a lut thei ta a, mahse a thim ngang mai. Eng han chhuah chi zia zang a ni si lo va, kumkhua a a lo talna leh a lo seilenna a ni bawk a, eng ang pawhin thim mahse chu inchhungah kher chuan a buai lo nasa mai. A mitthlain thil awmna tur leh chumi khami hmunah chuan chumi chu a awm tih a hre fai vek a, thimah pawh a buai eih lo. Tichuan an bungbel leh an thawmhnaw dahna te chu tuma hriat lovin a chul ruai ruai a, khum te, rap chung te, banglaia thil thiah zawng zawng te leh an tapchhak te chu a chul kual nasa hle a, engmah chu a theihnghilh lo a ni ber mai. Khumah chuan a han thu hnawk mai a, a mitthla ah a nu leh a farnu an rawn lang a, Ka nu, i fapa ka lo hawng asin. Khawiah nge maw in awm zawh tak le? Engati nge tumah reng rengin min chhan tak loh? Mahni chauva engkim hmachhawn turin maw min hnutchhiah le? a ti sap sap a. Lenghawn ar a rawn khuang chiah chiah a, Rothuam chuan chet sawn zai reng a la rel chuang lo. Chutiang chuan rei tak chu a thu kun ngawih ngawih a, mahse zanlai ar a rawn khuan leh meuh chuan a hma bak hlen turin a tho chhuak ta. An in atang chuan thawm dim takin a chhuak a, khawlaiah chuan a han hawi kual a, Tumah meng an awm tawh lo a ni tih a hria. Tichuan Lal in lam pan chuan a chho ta a. Lal kawt zawn a thlen chuan a han ding khawmuang leh zawk a. A mitthla a a nu leh a farnu ruang a rawn lan leh tak avang chuan a inhum ruh nasa kher mai. Lalin chu muang changin a pan chhat chhat a. Thawm a han ngaithla a, tui taka muhil hnar suk suk thawm bak hriat a nei lo. Tichuan luhna tur remchang a zawng ta nghal a, rei zawn ngai lovin a hmu thuai a, tah chuan lutin thawm dim takin a che ta a. Lal silai tunna leh a chempui thiahna thin chu a lo hriat than tawh hnu a nih avangin buai miah lovin buai miah lovin a dah bo nghal a. Chhing mami awm leh awm loh a han enfiah leh hmasa te te a, chutah a awm lo a ni tih a hriat hnu chuan Lal khum lam chu a pan leh ta ṭhem ṭhem a. Mual chuan khawlal te nupa chu tui tak mai hian an lo mu hnar suk suk a. Rothuama chuan Lal nu nghawngah chuan engkhaw sawi set set lovin a han sat nghek mai a, a nghawng chu a bung chiang kher mai. An Lalpa rui lutuka mu chu a rawn meng phar nasa ngei mai le. Rothuama chuan a lo nuih suk a. Lalin Rothuama hmel a hmuh rual chuan ral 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 tia han au chhuah nghek mai a tum a, mahse chu chu Rothuama lo rin dan sa a nih avangin a ka zawnah tak mai chuan a chempui thisen kai hnuang mai chu a han lek ta a, Lal chu a au chhuak lo chiang kher mai. Rothuama chuan, Nang Lal Zahawm, tunah khan i nupui lu ka la chiah tih i hria a, I lu hi engtikah nge ka lak ve ang tih ka inngaihtuah mek a ni, a han ti vawt raih mai a. Lal chu a meng phawk nasa ngei mai. A bula a nupui mu, a taksa leh a lu inzawm tawh lo chu a han melh thin a. Hlauhna leh manganna chu hai rual lovin a mitah a rawn lang chhuak a ni. Aw khur dar dar hian eng ngei duh a rawn ti tham tuak a. Rothuama chuan lo nuih elin, Ka duh min zawt maw? Phuba ka duh a ti thawp sat mai. Lal chu a sai hlak hlak a, Khawngaihin min thawh tir la, ka engkim ka pe ang che a han tih chuan Rothuama chuan, I thil neih pakhat pawh hi aw leh it ka neih ka hre lo ve. Ka nu leh ka farnu nunna kha min pe let thei em a han ti chang rawt mai a. A tawng chu a ring lo nain a chiang a, a hlauhawm em em tlat si a ni. Lal chuan lu thin pahin, Inrem ka duh e. Ka khaw pasal tha leh tlawm ngai ber, tuma tluk rual loh i ni a. Khawngaihin ka chungah zah ngai rawh, a ti ṭawk ṭawk a. Rothuama chuan, Zah chu ka ngai rih a, i la thi lo chu a nih hi mawle, a han ti a. Lal chuan a chil a lem khalh khalh mai. Rothuama chuan a chempui chu Lal Chaldara dah pahin, Kei leh ka chhungte hian i engpui nge kan sawi le? a han ti a. Lal chuan chhan ngaihna reng a hre lo. Rothuama vek chuan, Kan thihna tur khawpa i laka thil sual kan neih chuan tun hi a sawi hun lai a ni e, a lo ti chhum leh chhak a. Lal chuan aw khur dar dar chung hian, Ka pawi engmah in sawi ka hre lo. Min pem chhuahsan ta mai hi ka ui em em zawk che u asin, a han ti a. Chu thu a hriat rual chuan Rothuama chu a lo nui suk mai. Chuti maw, Lalzahawm? Kei leh ka chhungte chu i lo ui ve a maw? Tu falu bawkin nge awih ta ang le? Tih pahin a nupui ruang chu a han sat leh nghek mai a. Rothuama mita thinurna chu a rapthlak tak zet mai. Lal chu awlsam tak leh nuamsa taka a thih a phal reng reng lo leh nghal a. Chumi tum tluka zan hreawm leh lungchhiat thlak chu mual chuan khawlal tan chuan a awm leh theih pawh a rinawm ta lo ve. Tih zawng kha bung 28na a lo ni leh ta a. Bung 21na min lo ngaihchan sak leh vek dawn nia.